trao thani som pariat Good Friday chi bai vek ule tuna hian breaking news a oma US le Houthi inkar in beina hemi chungchang hi kan han riak le lok dona news le sa chiarang porpor khani don lova riak ani wangin kan tong dan te kan thu han ti rik dan te kan lo hrethiam tura nga yela ole ngai thlak tak tak main min han like sak le liam ula kan ria tangin US chuan Yemen Houthi te laga be pui thlak na an kal pui ani kha Joe Biden a hun lai atang khan US sipai US Air Force te chuan Yemen a Houthi mun ma missile mun te missile ka chuana mun missile launch pad ang chi te le missile launcher mun na mun te US in do thlona te khan an bom che dur maya chutiang chuan UK ne na tang dunin Yemen Houthi te laga khan be pui thlak na an kal pui ani kha achan ber chu kan puan tak fo ang khan tui pui sen le Gulf of Aden a hian in khovel sumdong long te hian kal tlang thina helai mun hi kong hnai takani wangin sumdong long khovel sarkar rang te le company enkol sumdong long te an kal tlanga helai tui pui hi khovel sumdon na inkal poton na chuanin lian tham taka bungrop phur tlang na ania tui pui lama khovel sumdon na phur tlang na za som pani borvel ni hialin an soya dollar billion tam tak helai hmuna hianin sumdon na akal tlang thina ni Yemen Houthi te hianin Israel ina Hamas an bei hnu khan Israel kai hnoi long helai hmuna Red Sea le Gulf of Aden na kal tlang te an bei thin ni khan an in soya maro chu US le kai hroi te chuan Israel ne na inzom long chau ni lovin Yemen Houthi te hian long sang sumdong long khovel sarkar sang enkol le company sang te Israel ne na in kai hnoi lo te po an bei te lani ti in an soya chutiang chuan Prosperity Guardian te an kalpuya helai biala long beina ti top tur hian Yemen Houthi te laka hian tangrual pol US kai hroi tangrual pol chuan be pui thlak nan kalpuya helai tui pui Red Sea te hianin patrol boat te da in Yemen Houthi te missile ka chuan o kap thlatur hianin missile boat te anin ready ti reng thina UK le US khan lian tham takin Houthi te kan lo bei to bok thina ni Donald Trump a president te ron nia Joe Biden a be pui thlak na Yemen Houthi te laka be pui thlak na aya lian zok le zau zokin ma aron lata tuna hianin malak na hi chaktaka kal chho pui ani kha Trump president ani hnuwa Yemen laka Yemen Houthi te laka be pui US Air Force ten an kal pui na hian mi zatel te mewan thi to ni chutiang chuan a kha tokin be pui thlak na hi kal pui renga nia chutianga thila kal mek lai chuan nizan lam khan le tukin jing thleng hianin US Air Force te chuan be pui thlak nan kal pui le ta tunan be pui thlak na kal pui hi lian tham viau maya mi somthum pariat zetan thingal nia soi ania media rang te puan da ne roi nang lova Hindustan Times chuan mi som ni thi angin a report a Times of Israel hian mi somthum pariat thi in a report boka mi zatel te me uhliam an om nia soi ani bokani ole azia khi update hi kan han ngai thla anga live update ani a thil thleng mek le tuna boruak la kal chho mek ani wang hian in thizat po hian la pun nge rin om US chuanin Yemen longcholna hmuna fuel port chu nimin khan an beya mi somthum pariat an thi in Times of Israel hian a ron soya Houthi enkol media te chuanin thizat hi somni ni khan an soya atira somni ni an soi chu tiang chuan thizat hi pung chawa hei hi United States ina Iran nuaya helpol Houthi laka be pui thlak na kal pui to chuan ala rap thlak ber ala lian tham ber anga soi ani ta ni tuna US be pui thlak na hi ni zan khan kal pui ani a tukin jing lam ani zok mang chu tuna hian thizat le hliam zat hi kimchang taka puan theila ni lawa han lapung chhozel don ni te pona hriat ani Houthi enkol Al Masirah television chuanin tuna hian mi zale pahnih zet hliam anom to thu a soya tuna
US be pui thlak na mun tak hi Yemen khawthlang lam Ras Isha fuel port nia soi ania July longchol muna tuel thei bom pui US chuan an ka chiat saka al chuturu takani hei hi US ina an bom chiat na chan ber chu helai fuel depot lian tham tak mai longchol muna mi hi Houthi te man tangkai ber pakhatania chu Houthi te man tangkai ni wang hian supply ti buaina turin US hian che talata ni in a hriatani Reuters report a chuanin Houthi te hian an chan zat le an torna thi zat hliam zat thi kim chang takin an puang zar lo ni in a soya tuna media rang te puan dan po hi ai nang chia lova amai ro chu Houthi amai ro chu Yemen a Houthi la ka US jet na chuan ala lian tham ber ni a soi ani hemi chungchang hi thu engengamo han ti rik tur oma han soizel ta ila kan hria tangin tuna hian Donald Trump a kai hruaina le ruam manna in US le Iran chuan nuclear deal nei turin in biak nan kalpui mek ani kha mani karma sa in rin ni khan Oman lama in biak na US palai te le Iran palai te khan an kalpui to a kata kan constructive ti in an in biak na kha omze nei chho turang khan an soi ve a chumi hnuwa nuclear centrifuge chungchang te le uranium level ti hniam chungchang a khan in rem na an nei hlei thei talawa in rem na om thei lo ti hialin media te an ma chhon man ani kha khata khan Trump chuan Iran laka vo na thar ron chak chuak le a Iran chu na zo ke ron nor le a media rang te puan then khata chuanin thale maya hianin Israel chuan Iran laka be pui thlak na lian taka kalpui mai thei ni in Donald Trump ma thu soi kha media tam tak ten an ron puang zara maro chu hi Trump hian a thu hi tlemin an zuk le deuh ni te pona hriata hemi chungchang hi tunlai media te chatui ber pakhat ania kan han en le lokanga US President chuanin Iran nuclear facility beiturin Israelin a bei theina turin green light pek amhan hmolo ni a tarlan ani le a hei the New York Times chuanin ama in Israel proposal Israel rotna Israel US hian tangrualin Iran nuclear mun ma bei antin tua nia atarlan Donald Trump athu soi an tarlan nu khan Trump hianin Iran nuclear mun ma bei tur hianin green light pe tur hianin amhan hote chiam lo ni in asoile no ani atira chuanin Iranian le an thopui official te hellam pangte bei tur hian US le Iran hianin buat chei ni khan tarlan ani a amaro chu inrini hian diplomatic lama inbiak na kalchho pui le turania hemi result a jir hian malak na tharpo mai thei Trump hian Iran chungchang hi olsam te rel fel thei ani don ni khan lo soi to boka olsam emo har sa deuh po ni se chu tiang chuanin malak ani don ti a soi ani tuna hian first option an kalpui meka dutlan tur masa an kalpui meka ni chu Iran biak remania nuclear deal chungchang Iran chu biak rem tuma malak meka ni chu first option ania tin if there is a second option a omani chuan chu a thlenganga kalpui ani don chu Iran tan chuan thil thalo takani don thil che takani don ani tin Trump chuan a soya chu tianga thlen lo na tur chuan tuna hian Iran hianin in biak na hian omzena in a chhuah tur ani ti te chu Trump angai dan ani boka tuna hian Israel ti chiat du tu le Israel ti che tura thutiam tu Iran hianin a nuclear program a hian civil purpose only mi pui van tlang mamo le civil mamo atan chawa a nuclear reactor te mang turin US chuan an dua chu tiang chu Iran kaldan hi ani chia lo ni hian a hriata kan puan tak fo to ang khanin a uranium level hi 60% chung lam mani to a amuanam zonga nuclear
thachakna mangtur hianin 4% bak uranium level hi maintain angai lo ni in IAEA mithiam te chuan an soya 4% bak angai lo lain tuna hianin 60% Iran chuan a hol chho dei maya chutiang ani chuanin ral thuam bak Iran hian a tin zone lo ti chu an hmu dan ani boxia uranium level hi tin hiam turin tuna hianin biakna nei ani Iran chuan hei hi harsa ati hria an mutan pakhat ani mek boka US le Iran nuclear deal chungchang le akai hnoi hi han ngai thlak chhun zom le lok te ang a chan chu buruak atang review maya deal a hlo cham vai ani chuan Iran chu na taka nuai thei din hmuna ding mek sia chu Israel hian US nen tang du na joint operation kalpui tur hian rom manna siam ti tuna hian puan ani a hi Israel rom man hi alik out ni te po a soi ani nge ni an rom man dana khan chuanin Times report ina Israel proposal a ron tar lan dana hian initial plan rom man nam hasa chuanin Israel hian combine US Air Force ne na thok dunin Israeli American bombing campaign chu kalpui ani anga chuti rual chuan Israeli commando te chuanin Iran nuclear site che vela dapna an thokanga chu US air strike US in do thlona le Israel in do thlona ten Israeli commando te chu van lama tangin an lo veng ve thunganga ti ania chutiang chuanin tun thla lawam mai tur mei thla hian tran mai an tum ni te po khan Times chuan a report a Israeli American official te chuanin a big takin atene ho soyangin adu danangin he thil hi kalpui ni a soyani mar chu tuna hian commando te he dapna ground na Iran nuclear site dapna thok tura ruam hi chu he ruam na hi da thatle ani ria Israeli American official te chuanin an first option atan Iran chu sarkar in biak na manga a nuclear deal chungchanga biak rem phot an tum ta ni chutiang a hlo chamani chuanin ruaman na angin Israel le US hian ma an la to mai don ni angai ani bok Israel proposal a chuanin he bombing campaign bom manga Iran nuai hi mei thla tran tira tanga tran tur nia tarlan ani a chue po chuan rei do mai thei boka tran tira chuanin Iran nuclear hun ma mai baka Iran air defense system hei hi nikum lama Israel in do thlona ten an lo bom chiat to Iran air defense system la te chu ti chiat masak an ni photang ti ania chu Iran ina Israel le US in do thlona ron thok chuak an lo ka thlak lo na turin Iran air defense te hi be pui thlak na masa a chut chiata anda ani ole kan han soi tanuala tuna hian ani na taka chuan US le Iran nuclear deal nei me ka hianin a hlo chamani chuan Iran hian Israel be na hi atok nge na rin oma Donald Trump hianin Israel ina joint operation nei turan te ne huina arot na kha apom nia media ten an puan kha Trump hian athu ronzuk le deuh ma sela kan news publish chuanin hei Israel media te an nia Donald Trump an joint attack mei thlatran tira Israel le US in a joint attack Iran leka an kalpui tur chu man mo thlak lo nia a soi nuwa US chuanin tun haya hianin Israel tan ral thum shipment lian tak a thon mek tho ni na tar langa chungzinga chuan Iran nuclear site bei theina tur ni arin bunker buster bom te atela hi Iran nuclear site bei theina tur ral thuam ania tin darkar somni pali kalta khanin he kan news publish ina report a pek dana ninga ni zan hianin military transport aircraft pakwa zet chu Nevatim Air Base Israel chhimlama an truma heng hote hian bom zate lan phur chungzinga chuan bunker buster bom te an phurani ti in a report a Iran le US deal hi a hlo chamani vai chuan heng ral thuam te hi man ngal tur ni in report chuan a soini kar masalam khan kan report chuanin American plane somtel zet chu
Israel hian tumin MK84 bom engemaw zat an phura tin THAAD air defense system te pawh Israel an phur thleng tawh bawk niin a report a hi kan video hmasalama pawh kan tarlan tawh kha chutiang chuan deal a hlaw chham ani chuan Israel le US sian Iran beitur hian in buat sen an kalpui tih hi thil chiang ani chhota mek ani tuna Diego Garcia US in do thlawna mek te B-2 Spirit bomber te le Mediterranean Sea le helai Israel nei tuipui a hianin US aircraft carrier te le destroyer frigates rual te anom ngir khup mai te hi Yemen na US beipui thlak mek na den chen le Iran le ka beipui thlak na turata na tin zone ni te pon na hriat bawk ani US in Yemen na Houthi te le ka beipui thlak na lian tak ra phlak taka kalpui te pawh tuna hian thu thar ra bel zel boka chung te le tuna US le Iran nuclear deal nei mek te kan la thlir zelanga a hlaw chham ani chuan Iran laka che dan tur kan puanang khan an kalpui nge rin chu Donald Trump hian option pahnih Iran hi pe a pakhat chu Iran biak remania a hlaw chham ani chuan option pahnih na Iran laka beipui thlak na chu a kalpui tak tak dawn ni in a hriat chho ta ni ole kha tichin khani se kan nge thlak chun zom zel dawn nia thu thar ber he channel atang hian in lo nga chang zel dawn ni